tuna chuan pu Dr. Lallianchhunga thuzia kan chiar chua kanga free movement regime le Insumdawn Tawnna ti thupui manga azia hi kan chiar chua sak ange ziakmi te hi kan ni ta nan tangkai ema kan shat lo tam tak min shil fia thin ani khati to thin ka zoro hozara free movement regime FMR po kan hrechiang zela FMR wang hian India mi le Burma mi te chu ramri atanga KM so baruk thleng visa tel lawin zinveiwa phalsak kan ni a hei hi kum sangkhazkwa samsari chhovela atanga mantan kha ni in COVID-19 shipuilen wanglaya anti top lailok ti lo khachu FMR manghian rampani khwale tui te chu zalen takin kanin tlo po ton theya Mizoram matang po in buannel te ridil te po zalen takin kan tlo thei thin ani he FMR ti top ani tak huna chuan barmaram chung lo chu akhir tral to ang Mizoram le barmaram ri hi KM zanga le som vela thui ania hung ani chuan kan hamtan apoi khopang hetianga kan mizo nam let ramtana poitur thutluk na hi Congress sarkar hunlain siam ani ngai lo FMR le Insumdawn Tawnna chungchanga hian Mizoram political party zinga thuam zenei soitur nga berchu Congress party hi kania Central Congress sarkar lain hetiang harsat na lian tham hi Mizoten kan tok ngai lawa Insumdawn Tawnna thatakin akala chungko tam takin eizon na mu mal tak an nei pha twal chunga sum chevel atama sumdong ho chau nilo muchia thingpui dor restaurant kongsir dor kai hawkers le sumdong velote thlengin kan chhor ve thin ani ma se khang hun te kha aliam zota barmaram ria Insumdawn Tawnna border trade chorthin tu chung ko sing chuangin an ngai em chu Congress sarkar kha ani Central kumsang ni songpali atangin BJP sarkar din nima se Mizorama melma number 1 Congress party kha kumsang ni songparia thleng a sarkar thlat awangin FMR le Insumdawn Tawnna ti chethei tur zongin ma anlamam ngai lo Mizorama Congress sarkar khan nat takin akheng let ngei don ti an hriat chian awangin BJP te hian Mizoram Twal Tro Party MNF le ZPM te anpal zut ngam ang hian puhola kai shwai Congress sarkar kha annek nangam ngai lawa Congress sarkar hi Mizomi pui te chau nilo barmarama cheng kanzo na thak unaw te poin ahlut zia an la shedon chawni khati zong kha kanjiak mi te kwanga hun kan pan thei chu ni e